April ni somthum wanglai ni chanchin pheka commissioner lal kiam lova article rin na le khipui ti kha kalo chiara ngai tuana article thui hle maya ka chiara tonga karilwa thil cham zui tam tak tun tuma hian puan chhuwa vele a thanin ka khria kan thupui kha in khom khapte khwset khapte hi thil suala ni na ka khvelo ti nia nie soifia deuh ani lo chuan in khom le pathian biak khap chu thil suala ni ngai mai sia ma se tunlai kan bawak ton le khap ani chana tang zokin tuna kan video hi ro en taila te chuan kan chan kha na fu deuh ome sam somre pali chang soma chuan ibiakin hung chung kot laia ni khatom hi ni sang khat ai na thazok sia ti kan huwa lal devida po in biakin chu angai na ni ti kan khiani chuti line rombung som pathum chang hnia chu wangin tu po rohal tu hnial chu pathian ro do dalan nia ti kan hmule bok sia rohal tu hmphim hi pathian ro vek an niam ti taila ole ai tia chan har khopang mi khing vek kan nia tu ma mi fam kim kan om theilowa eng china hian nge rohal tu te thu chu kan zum ta khang ti zona lian tak mai po ome kan rilwa chuan fc mung rok chang khata no pangte u lalpa chuan in nu lain pa te thu zom ro chu chu thil dikani sia ti kha nu le pa te po hi mi khing ve mai nia piang thak lem lo nu le pa te po a om theya an thu a koy nge la som diak diak kha a fel lo thei chu wangin kan bible vek chuan lalpa chuan a ti ta chat reng ani chu tiangin rowel tu te thu po lalpa chuan kan zom vek angai ni ti po khil kher ngai lofa fresa lo ni thei ta reng mai kan ram rowel tu te hian ram ta na thaturin ruam han nan siama fileng a dak dan le apun chak dan ngai tuin biakin khar mai ni se zona in khar mai ni se tin thutluk nan siama sa khwana thila pun khom na an khapa sa khwana thil ni lova pun khom po an khap thowa kan zom le zom lo chu thu han ni se dan oma in kai hwena dan an siama kha dan kha a zom tu ten an pal zu da wangin athiang ta ti na ni chuang lova an zom lo chuan an bo chhian ni tho tho a dan kha chu ala pa ngai rang ani engwanga in khom khap nge an ni de engwanga khul se da ne mo sport te poni se bua sei phal lo nge an ni kan ti chuan pathian nung kam biak hi am phal to lo wang ni rawin khri in kai dar lo om wang mai zo ani chu chu men khri ga hlau hleinem lalpan min veng don alom atia wangin ain khom theya rong bol na adu dan dan in ain mangin akal pui theitina alani chuang lova a hlau lo chuan a hlau lo ne meya ma se dan ne oma a hlau le hlau lova dan kha ain ngat lo ni ti kan khriat thiam anga ya chu wangin thil hi khap ani hian khap ani chan tak zok kha kan khriat chian angai ni khap ani chan kha adik rengem khri hi aleng rang hlenem mole kanin khap mai puwa khoyama ko na om lo ti chu proof theila chuan he in khap na dan hi dan om zenei lo te po aniang bible tranchanin israel fa te hun lai po khan lalpa mi te chu khian vei velova an puan in reng a theng velo ti kan la tranchan don ani poin enge kan khriat tu kan ti kha a chan zel hi ni khang hun lai khrileng kha miswal khremna nia lalpa thu zom lo ho khremna khria nia a thu zom na na chuan kai ngot thu la om phek su khrilfia khang ngai lova khre thiam sa nia ma se kan tun lai khrileng hi chu miswal khremna po ni chuang lova pathian ring du lo ho khremna po ani chuang lo pathian ring tu le ring lo tu po christian etian love thliang lovin a thlen na china piang a thlenga ni maya pathian in miswal chau a khremna chuni se pathian ring tu tan chuan hlo tu rom lo nge mai ma se miswal chau a khremna ani lo zia chu ke aya khezau zok lir an niang petera kha maltlat nun nei chaw raw ve em mai nia a hu ho chuan a huai khop maya biakin ate chuan ni se alam na sa sa le a hallelujah ring ring ani mai thei ma se maltlat a han ngai chi a ni khat em po aliam man lo alal pa a phat le mai ni kha khai suna khred awangin wana london tre pa po peter nangin kemin mangayem ti in voi thum lai mai zo tani kha isu khan peter khol ko kha a fel lawan mi alo peter zo khan isu la ka arel ko put mang dik tak zo kha ain khriat chian ngai zo kani in khom lo chuan ti thei mi alo maltlat nun nei thei lo lutuk kan ni na tonga hang chuana tan kan tun lai bong te po hi lalpan a mang ani ngai ka be se ya ten atop na na darlan le thra ka ti chu pathian khem na reng hi atuak tu chenan tuak thrin ani
Bible thon thu kan thlir le chuan pathian ring lo mi che in an tuara pathian ring tu chu akal kan ngau thrin ani kha ma se kan tun lai pathian hremna anga kan pu tam takhi chu anol puin kan tuara pathian mi mi lo ve thlir lova atlak van duai ani top to maya hetiang em hian em ni pathian hi anun ron tak athu oi lo te hremna chu athu oi te po atok tir zel tamayam ni khovera hian pathian chu om lova setana po omani ti khreira pathian ti ani si lo chuan tu ti nge ni chuangang tia zo na siam hi thil a thak tak mai ni achan chu pathian ti ani lo chuan tu ti nge ni chuang reng ang ni setana ani mai lom ni entin nge chu kan soi mai thei pathian thu kan neya Bible kan neya pathian lo che to thin dan le pathian nung chang dik tak kan hriat theina tur Bible kan zir thin chu mi in thlangau tampuina nena azir chuan Bible mi chu azu hre thiam ta Bible mi kan ti kha o Bible a lo pui hriat thiam tlat te hi Bible ring tu tan adik theilo te chuan Bible nena in rem tak si lo khan ngati nge tia zo boya ngai lova Bible ram lo thil rang chu sitana ram zong thil ani tina ani mai nei ti hre thiam turin kan Christian na te hi ari ve tok ta Bible hi angkim te na phung dik lo theilowa kan la ngai em kan ngai ni si chuan Bible thu chau hi ring tuangu miang ring rangat lovin izro chiang angu chutiang chuan Bible a in zia ka lo ti he hu te hi soilang ngam lo khopa za na chang fre khopin Bible kan rin na te hi iti tak tak tiangu Bible ne na lo in kalani ti po khemia lo khopa zirtiaw na tharlam le chuak tharin in ben thluk chang te hian pathian hne na ngai dam dira Bible na sa zo ka zir pha na ni mang zo kangu piang men asoi wang ngata oi lovin asoi kha Bible kevin zongla chiar vela relo dik tak le thiang hlim tak pu chunga chu tiangai ti chuan thu dik tak chu thlangau thiang hlimin a hre tir ai me mang che men an testimony an soya anin lakna hmu ten soya an soi ngai thak zo wala Bible ne nen milem tia keu zui ngal mi hring hi engzat tak omangimo chuti chung chuan Bible hi kan rin na te phung bera kan mang tin kan len chal ngam zel don am ni wala video danga pathianin ami te a frem dan te pathianin mizo ga ma khrem em ti te kan len zel don ne o